nula pakhat hi a hna thaw ni masaber tura tan chuan a hlim hlea a phurin na thaw watlat po chu a chak to hle ni moile zawm taka in tuamin a hna hmuh masak ber thok lu chuan anin chhuwa sanin a hna thaw na hmun tur chu a pana mase a hna zawm tura a chhuwa ni hi adam lai an hmuh nun ber alo ni ta ni hetia ina changa chhuwa nu darkar khat nu vela chuan construction site ta arwang sarwak veka hmu ania a taksa chuan duk atam leya he khesi Malaysia rama thil thleng poi khoina run thlak le ngai ven hlo takania India rama poi khoina thleng Nirbhaya case nen po khan in angti po anom nualani October ni sari kumsang ni ania bas chuan Selangor Malaysia kongchu anzoa mitam taktan chuan nidang ang thovin nipa ngai le boruak nuam takani bas te po an service ngain jingkar changin an service lama mase bas pakhat chu kongre taka chuan alo dinga kongzo atlan ve mi pali te chuan bas ting lai chunga an thil mu chu makantia enge thil thleng an she thiam lawa bas chunga chuan nula pakhat sarwak te tia chevel chu an hmuwa chu mei cha chuan chanpui tu azunga ni ti po an she thiam ngalani nima sela chutia mi pali ten bas chunga thil thleng an hmu vele chuan bas chu chak tak hian atlanta thuta ti chuan mi ta hmu tu mi pali te chuan bas chu an sui ngalani kumsom pariat mi devan chuan athir sakor chu chak taka rapin bas chu a ngala pakhat tang chuan bike akhal ve thunga mi pakhat chu a hnung lama chuan a phura kumsom nga borvel ani nge ngeya mi ta hmu tu palina chu driving school instructor ania an pali chuan bus chu chak takin an an lai chuan bus driver ber chuan arun awa minron to so kalbo ro tin chung mi pali de chu arun hawa mase mi pali de chuan noi cha chu chana nga ya ni ti an che chianga an lui ngat ngat thungani teman che leng kong tung chu zo zelin jalan sambau kong lama chuan an tlan zela thok le khata pa chuan atlan dan thak thutin an mani sui to mi pali te chu bom koin kong danga chuan atlan ta daya chung mi pali te chuan vanduai thak takin bas chu an lovani hemini vek chun holama chuan mi pakhat hian construction site ta chuan thil du omlo le arapum taga muwa taman buket tingi muna ani nge ngeya mun jele fal takani bolho singa chuan me cherwang sarwak fekalo le treng chu afa muwa ataksa chu en thuakin soi sakna nu ma po atam leya dokte po atam le bokani police te shiati rania ruang chu mithiam ten an endek nuwa chuan autopsy result a changa alandanin mun somli paliya liamaneya achokte chu du toka khoina ti sha takin aduk fek boka angong ru atliak boka dimlo taka re ani ti achang veu boka a me chat na le amonga chuan mi pachi an hu boka ataksa chang chuan rom taka pong swalani nuwa tha ani ti chu hairwa lovin alangani police te chuan atwar to victim chu tungeni an she thwaya nur suzaili muktarania kumsomni palimi ni engponi se hepoi khoina rap thlak tak mai hi engtia thleng che ange ani ti she turin abul chuta changin hansui kirle lokila he khesa atwar tu berle vanduaina tok ta hi nula fel tak nur suzaili muktarania kumsomni palimi ni yen kangar parlisa apyangani unaw palisinga apathum na niya an chung kwa chuan an fanu nei chunani apa hi Muktar Ibrahim niyin kumsom sari pani upaniya anu hi Harrison Hussein kumsom ruk pariatu upani anu le pate hian nur hi an fanu nei chun alawni boknen an ngai toyen an duat ve hleya an pha kang to ka chuan tla cham lovin an siam thinani aswang to na le adu thu samte an za saka lekha po adu chen chen an zirtira nur hian hun hi a ui thin leya chulawa hun khoral mai mai chu atum ngai lawani
ano pante ta changin computer engineer ni chu atum rang china abyang sumte anui mail du takte chu meetingai na thlo tir tu ni nur chuan Demonford University UK chuan zir turin ain siak tlinga UK hian computer science azira achante chuan suzi tin nur hi an kaumai china ni azirna te chataka zo nuwa chuan aswang tuana tipui tling turin andram Malaysia chuan Pantai Medical Center kleng khupoya chuan na hmuwa aphur to taksitani anna hmu hi aphur lutuka zanlama po chuan amu thatheilo hialani tin achung te chuan an suya anule pa ka anu chate po chuan an phur pui to hleni ti chuan October ni sari kumsang ni alawin her chuaka nur chu jingma taka thovin jingtung traite anei masate te ya inlama achulangang ati fel nuwa chuan ana thar zawm turin ain siama kormoi takle pon fen fual zawm tak fengin a hijab po chu uluk taka khumin ain thuama mi cheza takani jingdar sarele achan vea chuan nur chuan anilwa kampung bari mi chu achwa sana ana thona mun hi a hlalem lova basa reilote chuan nuwa keya tlem kalngai chawani ti chuan a bus chuan a tur express kiara bus registration number WE 4256 a chuan a chuang ta a he bus hian Kuala Lumpur atanga Portland route a service china ni atira chuan thil chu apangai vewa passenger dangpo atira chuan an omve nuala mase bus stand pianga chuan passenger te chu an chuk chen zela atopa chuan nurle mi pakhat Bangladesh mi cha chu passenger anum to a bus stand an thlele chuan chupa po chu a chuk veleya nur cha chu a towa ngoi ringin phone chu a khoi miala achunga thil thleng tur chu a shebik lovani bus driver hi Mohammed Hanafi Abdul Rahman ania chupa chuan nur chu aruk hian alome rozeu to hi alonia ati sachak na tenum takmai chu nuri chunga shi thlak peisein aril ru chu alokal thuina sato aloni ti chuan Pantai Medical Center bus tena ding talo chuan Mohammed chu atlan tlang ta dai maya bus chu kongpui pa nga ya tlan tlang photin annuwa chuan Bukit Tinggi lam thingkung tamna lama chuan Atlanta a Bukit kong chu area motor tanpo antam ngai lo bokani atira chuan nur chuan a shithiam vak lava traffic vela wangin bus chu achuk na tur muna ading rem chang lo ni tura angai maya dinna tur mundang azunga angai ani mase busin her thut chuan angai adi chato lova thil enge modik lo chu omngein a shichanani driver chu dar thalanga changa awa en chuan launain a khatta a Mohammed Amel te chu adik to lo shim amela ten omna le ama it na mel chu amu chang leya nur po chu a thlamwang to lo hleni nur chu a chutna changa thovin adinga pangai taka om chu alatum fana a thlanin a bol soi to a alung phu te po chu arang to hleni Mohammed chuan ba chu kongre lai taka chuan atiding thuta adin ruarwa chuan nur chu avapan ngala abe ngala ni nuri taksa aza omna te chu a khoi saka denom takin azut kwal vela nur chuan a thei topin chanpui tu awa mase tuma rengin amangang au thom chu an che thei lovani bus tok verle chu a chum re to ta mi tu emotalin an mu be sein a thei topin thoma chwa ti chuan vanei thak takin chu kongre tak zo mi pali te chuan bus tok ver me chekut ni ngeina a chum re dot tot mai chu an muin an cheta ni an han en nai chuan mi charwak lekla ka chu an muta a Mohammed chuan nur chu a thom no te alo phel sakalo ni a mu ma saber tu chu kumsom pariat mi devan nin tuition kalturin thir sakorin ain khal chuaka ti chuan kongre ve tak maya bus lawin park rungat mai chu maktiin ama hian awabi chianga midang pathum te po chuan arun tlan naya an han en chuan thil thleng chu an muta a
mi cha chu chanpui an tum vele bus driver chuan an thom shain a kekor apu chau sok soka bus chu tinung ngarin atlan ani mi pali te chuan an sui ve ngala temanji leng kung lama chuan atlan letli a mi pali te chuan man mo takin bus chu an sui ngala mase mi swatlan chhia ti taka bus chu atlan chakleya kung pumpel a shebok sia atopa topa chuan abibo theita ni taman bukit kongre taka chuan bus chu tiding le in chuta chuan ala zo fello ati sachak na swale tenom takmai chu nuri chunga chuan a shithla chhun zom ta a rap thak le tenom tak chuan nur chu aswala dimdoina le lainat na engma anei lawani top mai nur chuan a thei topin a beilet ve a awa a japa atala mase tu main a thom chu an shi thei to lawani apong swareng pa chuan nuri hijab chu phel sakin a ngonga chuan a veta nur chu rek pa chuan a taksa chu nom chen nan a mang zuya nuri ngong ru chu a tliak ti sha takin ari chota ti chuan nula felle poi soilo le khathiam tak mai mahun eng tak nei nur suzali muktar chu a boral tani nuri taksa adu toka a chen nuwa chuan arwang chu bas kong khar hongin bas atang chuan bolhlo angmain a the chhuaka abul ngai lo ko construction site bolhlo paina mona chuan arwang chu a pai tani ti chuan julai mona chang chuan akal bo ta a nuri rwang chu bolhlo singa chuan laina tom takin nu chiani a hnu ka chuan mi papakhat hi julai mona chuan akala arin lo le be sei lo tak main me che sarwak fek ruang chu amuta a ruang ngunga chuan hijab alo lain suya a pheikho khing le lam chu alo la bun tang chok chok ani athil mu chu arap lutuka ngai tuana fim po nei thelavin ading khong renga a hnuwa chuan in thing harin police a khol ta ni police te chu an report don lama chuan an kal ngala nuri ruang an hmuna bulloka chuan korban tlon le pon fen an char boka nuri thomno ani ngei rin ania abekemo a id card engma mo ani lova tungeni che an shemai lovani autopsy chu Dr. Halim bin Mansar chuan atia forensic pathologist ani nuri taksa an endik chuan rap thak ati hleya nuri thi chan ber chu a ngonga reniin a ngong ru atlia kani alua hliam na takatwar puka ataksa munsomli palia kut atwara aduk cher churmai ni a mei chet na chunga le amonga te chuan mi padene mu ania tha ani ma hian rong taka pong swalani ti Dr. Halim chuan a soi boka heti meklai hian nu chui tu de chuan an nu chui na an lo chan ve char chara police te chuan bus char char tu mi pali te chu an be fo thei ta hlawa mita mutu eyewitness mi pali de chuan an mu chan na mun le an thil mu te an sui dan vel de chu police te hena chuan an suya police te chuan uluk takin an han chui zela ato pa chuan mi sual ni thei omang chu rin an nei ta a aming chu Hanafi mat Hasan ania mi puin an ring hlel ber chu Hanafi mat Hasan ani ti an cha chuan tunge ania nunen chuan alawin hmel sa rengem ti te chu zonan nga leya Hanafi mat Hasan chanchin an han chui chian chuan nur chau chu a victim alo ni reng lo nuri ma hian me chedang po alo khoi nual to ti an che chhuak le zela tual thara thlen lai vel hian Hanafi hi kumsum thum palimi ni ya binjai kelantan mi ni unaw parian singa a upa berania a mele landan en thuak chuan patling fel mel tak ania banchuka cheng mek nupui pali nei to ani anupui pathum telaka chuan fanu pathum laya nei veya mi de chuan nupui anei tamto wangin mangai na lama chuan awan duayani anjinga mase kong khar phena chuan ama swalwanga nupui pakhat po nei theilo mai zo kani police record atang chuan Hanafi hian criminal case alo nein mala chung a case ne de chu sexual violence lam hlir ani bokani kumsang khazakwa samriat pariat khan anupui hlui
mintakap pang apong swala wangin manania kumsang kha zakwa sumkwa palia chuan thil swal dang wangin man anile a atnulok sangkha zakwa sumkwa paruka chuan ruk wangin chukai terenganowa case anele bokani thlasum thumlai chu lungina atang ngeya mi de chuan alung in tana chuan anun swal athak tanglam tiran ringa mase chungril lama chuan mi swal chu at swal dan ngayin alola swal ringani lung ina changa chwa nu chuan nun pa ngai tak mang ve to ni om takin akho sa chau vela nadang danga thokwala nanghet songin na je shang a thokwala atopa chuan bus driver atan chuan lak ani ve ta shama nuritha ani mani somliam ta mai khan bus driver na chu achel ve chau nge ni police te chuan eyewitness te thosoi zo chuin kan mo takin bus chin chu anan chuya reipo arial main bus khal tu chu hanafi ani ti finfia ngarania tola tha changa ni thum nu tlaidar ni le mini somli panga chuan police te chuan nuri rong taka pong swale thadwa chuan hanafi Mohammed chu puin portlang bus terminal a chuan anman ta ni heti mekla hian nu chui tu de chuan atwar tu ber victim chu tunge ni shiatumin anla boy ve chara autopsy result po peifel alo ni ve deuh chia boka hanafi chu tho anzot fe a victim thil a bekemo a ID card te kolanayam ti anhan zota mase engma chu a chang du lova darkar engamaza ani nur nuwa chuan hanafi chu ain puang chanta ni chumlo chat lova darkar nga zet interrogation ankalpui nuwa chuan hanafi chuan police tha chu bus terminal northlanga chuan a shwai ta a munre tak mai mi po ankal ngai sen lo na hmuna chuan a shwai zela chuta chuan tuilwan kur chu a kok ta a police ten me che hen bag a pai de chu anwa chhar ta ni bag chunga chuan makeup le nuri thil engemo alo oma a ID card te po chu an hotela ti chuan nu chui tu de chuan victim chu tunge ni an finfia theita ni victim chu kumsom ni palimi nur sizaili muktarani ti chu an chiang ta ni nuri rong chu a chung te hena chuan hlanania an fanu an duat an farnu an thlaklel chu chuti tak maya ronga tha ani mai chu an tuar thiam lo hleya an trap ngoya ti ngai na aumbuk chi lo akalsan a chung te chu an laina dom tak setani an ke som hi ani bera a dream job alo swang to lok ve char zum tura a chuak alo hodan chuan a chung te chu atike som ve kani ber a vuina hun chu gangar parlisa bot sayania a chiante a chungte an chenam khoveng te le a chanchin sia ama laina tu te chuan vuina hun an man puyani heti mekla hian police te chuan miswal hanafi chu korta shwai tumin an lawin ro man vela trial masaber chu November kumsang nia chuan nayania witness a chuan mi pali bus tu tele forensic expert te chu anin lan boka trial a chuan hanafi chuan nur chu ati sachak na anasat emawangin ain control zolova apong swange ti asoya nurinui sang mel de chuan ati sachak na adi chuak nin asoi bokani hanafi hi manani hian kumsum thum pali upaniya nur sajali muktar apong swala atha awangin pong swale twal tha khe siam sakaniya henghunla hian Malaysia chuan twal tha tu chu achimna tan thi tura anchung thurel saknge ngei turati ani china mi pong swa shim chu kumsom thum chung lung in antang ngei turani bokani a defense lawyer te chuan apoi soilo ja an soi war ve hleya nur chu athat lawani tin jan an kho ve chiam boka mase finfiana chang chuan a thiam lo ja alang chang viau sini thali nuwa trial nei lenia marchini sompani kumsang hi pakhata chuan hanafi chuan sia alam high court a chuan trial ahma chon le a hemi chuma an trial hi an beire ngar khop maya inhial na le in soifia tumna chuan hun tam takala a trial ha thlak takani anti hialani
ni somruk pani hearing na yania witness ne in chal mi somnga panga lai court ta hian anin lana finfian na le thushetu zong te changin forensic DNA report chu finfiana chatok taka ngayania nuri me chat na a mi padine an mu po chuan hanafi DNA chu amil thap bukani zona dang om thailo poi khoi tu chu hanafi nge yani finfiana te chu achian tok e mawangin a defense lawyer chu in nu do atum hiale anti boka ma se heti khopa finfiana cha po hian hanafi chuan nur chu katha anilo kapong swalo bok tin korda chuan achang ul hleya hanafi chuan khamini khan me cha chu kapur ngeya medical center klenga chuan akal tur thu te po asei boka achukna tur bus stand thlen ma a kanula phur chu basa changin achukani ti na soya heba ka hian nur chu a passenger na hnung berpo ani lo thu asei boka mi pa pakhat chu a basa chuang na hnung ber ani thu asoya asoi zel danin ami paphurnen hian anti ti na sa hleya chuwang chuan mi pa pakhat cycle khal chu kasu chepa ati boka chu athir sakur khal tu chu devan angin asoi boka chumi wang chuan devan le midang pathum te chuan bus chu an zuya asoi zel dan chuan bus tu mi pali te chuan thir tiang ba ka tal tum te po an keng ni na soi boka chumi a hlowa wanga chaktaka bus chu khalta ni in ain soi dayani adu danang thlap chuan thu chu an phwa chop fela atopa chuan athu phwa chop fiana tur finfiana pakhat po aum si lawa a passenger ti puinia a soi po chu tuma mo an nei lawa ama tu mi palite thir tiang ken nia a soi te po chu khoya ma mu tur om lo boka athu soite ti fia theitur engthil ma aum lovani atopa chuan court chunga drill ru khoi tak mai thil chu a thleng ta a jachin thutlukna asia ma chuan hanafi chu police ten sha alam high court chunga chuan shwailu tumin elevator a chuan an chuan puya elevator a chuan nurinu chapa a chuang telveya muhairis muktar chuan elevator re thap chunga chuan a farnu pong swala rong taka thatu chu ma chonin thinrim na le rilrunat na a hliam na tak paireng chung chuan a tong chuak ta a thinrim orol chuan a au chuaka ka farnu kha I thata engwangin ngei I tha tin zona zota police tele veng tu te po chu an ngoi chupa vanduaina tok tu nu chepa au thoma chuan natna le hliam tak atel ti chu an hai tlat lovani elevator chep tak chunga chuang song chuan nuri nu chepa orol thinrim na le datna pai chu ngoi ringin an ngai thlatop mai ni chutia nuri nu chepa a tong chwa lai chuan miswal hanafi chuan amita tak chuan a enlet ngam ham hama nui chungin alu thinga engwangin nge ka tha ngotang ka pu tin ngei om takin a chang zuyani nuri nu chepa din na chinga fit ni vele ka hla chana dinga zam ei lovin ala chang ama an keng om ve reng police tele veng tu de chuan hanafi nung chang in thiam lo na neimia lo te chu rap thak an tele ni elevator chunga thil thleng chu mi in alo sha chuan makan tia hanafia za thailo na le alain rin tok na te chu rap thak an ti tak seta ti chuan april ni somni paruk kumsang ni pania chuan hanafi chu korta ain lan le a rorel tu chuan a defense team de thu soi chu a nol sak ngala just chuan evidence chatok tak mai forensic DNA test result te chu asoi langa iti ani selo chuan I DNA nuri me chetna an hmuh hi soifia ro ti in zona siam ta a chuta cha chuan hanafi chuan in soifia ngai na chelovin angoi tangula ti chuan hanafi mat hasan chu nur suzaili muktar rong taka apong swala atha awangin thiamlo chantir ania thi tura achung thu rel niin khailum turati ani tani nuri apong swala wang shimshim pokhan kumsom ni chung lungina tang turati ania thutlukna puanani lai hian nuri nu chepa muharis muktar le a champa de chuan rorel na chu an ngai tha a thutluk na siama chuan an lom tok viau niin alang bokani
mase an nat na chu are thei ngai don to lawa an farnu po chu aron le thei to don heklo Malaysia ram mipuin nuri chanchin lungcha thak tak mai chu an sia a mitam takin an ngai vena an ru anat puya media outlet changa an talang bokani miswal Hanafi chanchin te chu thedar ni yin Hanafi chu police ten an manni ve khan anu pui palina chuan nawa shing don mek le ngala mipa ashinga mase thlakim lawa apiana wangin atnuluka abora zui ngarani mi puire chuan Hanafi an fano pathum aneiti anan siat le nu phei chuan a chen dan chu siat thiam har an tile zwala engtin nge fano pathum lai nei ve sin mi fano te chu chuti khoparu nga pong swala a tha thei ti chu an ngai tua rap thak an ti tak setani Hanafi no pui hlui pakhat chu ronchong chuakin a fare chuan an pa chanchen chu an siang ti a hlau thin thu soya mase engtik nei mo chuan thodik chu an la sia don thawa wangin chu chuan a tilunga ya nei ti yen a soi bokani Hanafi shemna mu chungchang an zo chuan a thi wat a thaber ti na changa me chepoi sei lo chunga a che tan rap thlak ta ka wang chuan thi a phuani a ti mak maya anu kumsom ret mi ngei po chuan a fapa poi khoi chu rap thla ka ti yin a thlawang chu chete main a hau du lovani Hanafi chung te chuan kutsakin nuri chung te hena chuan ngai tam andil boka mase Hanafi berero in thiam lo na alalan tir ru chuang lawa in thiam lawa nekin korta chuan appeal a thelu zoka ti chuan August sompathum kumsang ni panga chuan kortin adil na chu a hnol sakani kortin adil na te an hnol sakta ka chuan tirang kong khatsia anei ta a anramlal Sultan of Selangor hena chuan zangai na dira tum le ta ni mase Sultan of Selangor po chuan a swal zia chu lo siain angen na chu alo hnol sak zui poka ti chuan December ni sompakwa kumsang ni paruka chuan nuri bawra la changa kumrat nuwa Hanafi mat Hasan chu Varjiana kajang lung ina chuan khai hlum alo ni ta ni arwang chu kajang hospital a chuan a thingei ti chanan thonania a thi ti nem nge ani nuwa hian a chung te hena arwang hi lanani an khwa binjai kelantan kempunga chuan arwang hi phum ani ta ni